Meiche pakhat a accident na awanga middle Irene chu a kongkal lai no pangin alo chhai boy tur chu a pasalin ron hmu in a thlawang hoin no pang chu a hawa no pang po chu chap chungin a ho zui nga la in an ho nu po chuan a nupui en kol tura ada jona po chu hawin Irene en kol thaturin a shil zui nga la ma se Irene in bol tura a kal nu chuan in holo ti sha takin anin fop zui ngal chumizan Irene in bol chu tluswal pal hlovin stepa alua so zonga atlu chu maktak main aron mu thei ta hlau maya a mu thei thu a pasal shil tura awakal chuan a pasal inspector ni bok rikle jona khumalo mudun wa muta zoka Irene chuan rikan jona amil sha tir lai tengai to letin a mu theilo lai chuan ama angei po anin huat lo zia ti langin an lo omdun thin ani si a an nu pathalak chu enin jona tar sak ngei maya chuan Irene mai chu in thairang bik lai po chu a mu ve ta boka bakche kenga annom na lam Irene na pan chuan middle angala omin rikpo chuan a omve lo anga angai theinan lemchan a chhun zoma a chuak rutur chu perek rapin Irene a thoma shadwang chuan a room chhunga lut ve chau angin a in soya room achanga an chuan nu chuan rikan anin nei ma a Irene le a fapa a en kol thatur thu a soi lai le in nei puya a som lai te chu angai to le ta Irene chuan an chunga a thatna te a ru let le ngei tur thu shilin a rilruwa chuan an bum na wanga ru let ve ngei chu atum thunga Irene chuan jona hne na tui in tura du thu soin jona chuan nin mel takin thei tui zok pe katuma Irene chuan coffee zok di le in jona chu a mate ang chawani thu chu a shil ngal boka jona chuan thinrim in seru cheu chungin coffee chu a siama ma se tui chuan sohlim hlol in ti ratuma ma se Irene chuan a thil ti dan chu a hmu thei vek to wangin a coffee in tur chu ti bopal anga lem changin jona kut zok chu atikang ta zoka jona thinrim box si chuan rik ne na Irene chu chen turin a shela ma se rik chuan engwangotin nge ka chenang tuna ka chenani chuan a ro sum chan ve che ka nei do na sin ka chen lawani ero chuan awain kata ti in jona bula chuan a soya jona chuan minpui theilawani chuan keiman ka chingfel mayang ti in a thin rim hle Irene a fapa biak lai chuan jona chu kil khata lo dingin Irene ti na dan tur chu angai to na sa hle a Irene mel thatak chu ti chha sak dan tur ra manin Irene chu athang kama o tir nge ya tuma ma se Irene chuan amitin a mu thei to miawa wangin ama a in veng thei ve to tlata jona zok chu athang kama chuan a ok ta zoka damdo in lo langin jona chuan Irene chuan a mu theya thatum angin a pu boka ma se Irene chu middle anga ala om miawa wangle tina na chan tur anei lo ti soin rik zok chuan jona chu a chong thui palang ti hlawin alo khap ta zoka Irene chuan in chendu in evidence te nen in chen na tura boy pui ngal boka a fapa don don po a pasal thi to ne na an fa ani awanga rikan chu boy na chan tur anei lo thu te a shil nga la lawyer chuan alo boy pui tur thu a shil bok jona le rik lo langin Irene a mu theile to arin thu a soya ma se rik chuan arin lo thu le a mu le thei to ani chuan a fa pachunga thil thleng a en lia mai mai arin lo thu chu a soi tel bok a fa pa don don shwai tu ra Irene don don te skula awakal chu a fa pa kumni lai a mu to lo mit nge ya a mu le thei tur chu a hlim tak zeta ma se a fa pa don don anga alo ngai chu don don ani lo ti a she chhuak ta bok don don nilawin a pasal rikle ama en kol tu jona te fapa zo kalo ni a hun kal to lo langin don don nilaw zok an hmel sha tir dan te chu Irene chuan angai to let le a police ne na kala tum lai takin meiche pakhat chuan scooter lo su in vanei thlak takin asuna lo hlawa
Irene chuan a fapa bo thu shilin police station a hruai turin angena chunu chuan a hruai tur thu shilin midel tak tak emo atia Irene chuan police station satli a nilawin headquarters a hruai turin angen bok a chan chu a pasal chu ni na sang tak a nei wangin police station satli a chuan omzia omdon lauti a shat wanga ni Irene lu mai tum chu scooter khaltunu chuan poisa ala pek lo thu shilin midele moti in tamdeu lak sakatum lai chuan Irene chuan akut lo man bet vatin ami delwanga bum mai thei ani lo thu chu a shila ma se Irene chuan ati tur chu da poimo zokin akal san ta a Irene manmo taka police station a atlan lu chuan a pasal bokin alo dong song le a chumi hmuna chuan chief inspector alo ni reng si a engtin tin emo chuan lam siamin don don chungchang engma soilang lawin a zo te bo thuwa chuan chuan lama siama zon mu sak turin angen zui bok rik chuan zo te wang chawin police commissioner muturin ilo kalamo tia azo na chu Irene chuan a chu chuan mayor le president po ka mu mayang ti in azo te mu ngei tuma langin chuan lam chu asyam ve zeu thung rik chuan a mu theile theilo ring hlel ru takin a mi zona chuan pen mor lam chu tinin nai taka akenga wane thlak takin Irene mi ta chun ma in pen nip chu abung hlawa Irene wane na asang le ta rik chuan amit adela ala ring chun zom ve zele jana chuan scooter khaltu mei chuan chu va mu in Irene mu le mu lo azota rik po chuan Irene zote chu mu le sakin Irene mit meng nal thu le adel tak tak lo thu soin Irene chuan engtin nge abum theyang ti in achang ve tlat boka mei chuan kha lokalin Irene police station a hruaya wanga lom thu alo shela Mejuan chuan Irene aya apolai thule a fil zok thu chu alo soi ve boka rik chuan zo na zot le in Mejuan chuan alaka chuan Irene chu midela an lo thu alo shil ve boka ma se a soile danin midel chuan ril ru thatak an nei china inupui hi chuan a nei ve lo ti in rik chuan Mejuan in adu ang a soi chwa taxi lawa chuan poisa pe in akal tir ta ngal Mejuan le Irene te chu lo langin a pasal ma a pui chan te zotin Mejuan chuan a pasalin a thunwai dan te muthiamin hun tha anei la ya tlan che tur chuan a shila ma se Irene chuan a fapa don don an kuta a om thu le a zon mu ma chu a kal san theilo thu in a changa Mejuan chuan I pasal chief inspector ani sin imit adel lauti asha chwa rwalin atilum du mayang che anma ni ne na in bei du tak takem ni ti in zo po chuan Irene chuan no tumru na hi ngai nep su ti ya a pasal ma a alama chana wanga lom thu shilin akal san mai do na Mejuan chuan a pui thei tur thu alo shila Irene chuan poisa engzat nge I phu ti ya zo le chuan Mejuan chuan poisa adu lo thu le a pasal zok chu da bo adu ber thu chu a shil ngal bok scooter khaltunu Mejuan le a pasal lo lang ve le in a pasal chuan asum nei zong zong lak sakin ruinan alo mang thin hi alo ni a fanu tong theilo nein a mangai ema wangin a fanutan atwar sham sham thin hi alo ni a pasal chuan kut lo thlak thinin a fanu tuition kalve na tura Mejuan poisa thuhruk te po chu zulei na turin a chu sak le ta vek zoka rik chuan a fapa school a thla tura a chwa ma chuan jona bula chuan Irene lo en uluk tura cha in pona chwa tir lo turin a shila Irene chuan jona hne na restroom akal tur anga in soin an pathum toothbrush chula in pon lama om Mejuan chu pe in adang ne na thlak thlenga DNA te sa du wanga ni Irene le jona te chu leng chuakin Irene chu jona mu lo laya kalbawin Mejuan chu wa mu in a pasalin abum dan le ama shin nge a fapa an lo thlak thleng dan te rik nen anin nei ma a rik le jona te lawin som to dan te an fapa chu don don ai o tuwa an man dan te she chuakin an tum sa reng nia an bitumani ti te chu a she chuak zela
Rikpot chu Irene poisa manga police atlia atanga chief inspector ni thei chau ani ti te thlengin pon lama changa minti cha thei chuan chung lama changin kati chewe mai tur ani ti in a in se ru hle ma se a fapa omna tur omang chu rin ngai na renga shelo tlat Irene meijuan nena lekha poimo apek chu rik chuan lak sakin Irene pasal masa in dun na minga ro alo da million somriat inzia na lekha alo ni a nei tuma boy ngalin lawyer chu a beta ngal ma se phone na abyak chu tu dang ni lawin meijuan Irene puitu bok kha ani meijuan chuan rik ne na chuan chu poisa chu adu ani chuan dun kun siak angai tur thu chu a shela Irene le meijuan te chuan rik chu zui ru in pakhata anwa zui thlenga chuta chuan Irene fapa ngei dun chu anwa mutabok dun chuan ui chu lo ein baltak main anwa mu a amanu ngei po chu lo she to lawin ni kho she lawin om zui taboka Irene te chuan damdo ina shwai ngalin damdo ina Irene dun na chome du ber curry rice pe ka tumpo chuan anu ba na zok chuan alo se saka chutianga afapa mule malpo nei lawa a mu chu Irene chu aril ruana tak zeta afapa chutianga siam tu te chu thungrul ngei atum ru zwal sau bok Irene ina ale le chuan a pasal chu bengin a ben chan le tes apal tlang lo thu chu shilin annu fatan in ngana tla ka ni lo ti le an ro zong te a hne na ada ngamarin lo thu shilin in chena ro zui ngal bok rik chuan lem chan hunani ti sha in Irene rin na chu nei le tumin a nei thil zong te Irene hne na chuan a hlan ta zoka ma se a lekha sign tir chu couple personal insurance lekha ni in Irene thi ve le Irene ro sum zong te chu an kuta a om theina tur lekha zo ka ni bok Irene po chuan shelawa sign alo ni hau bik law meijuan chu a sign chan alo shil fia ve mek bok meijuan te chung kwa lo lang le in meijuan chu a pasal chuan dan ngai te bokin a soi sale a fanu chau wanga twar sham chawani meijuan chuan Irene puina avadil chuan Irene chuan annu fa pui chu amo phurna a alo ngai mia jona chuan Irene chu officer zanj ei khom na tura shwai tur anga shwai chuakin ma se mun danga Irene chu da in Irene aya chuan ama chu avakal ta zoka Irene en kol tur chuan midang a roi thurik ne na soin ami roi chu tu dang ni lawin meijuan ani rik le jona te chwalai chuan Irene te nu fa le meijuan te nu fa chuan hun nuam tak an lo mang ve zoka Rahman na siamin ama soi sa chin tu a pasal chuan meijuan chu ngai zong nei chin anga ngai tirin rik ti na tir chu an tum le ta a lungte pakhata savapani perthla kan tumani meijuan pasal chuan rik chu anu pui ngai zonge motia lo changin a vothu a ma se van doi thlak takin Irene te Rahman na chu a thlon tlat rik po chu thi lawin meijuan pasal la jela tang heklaw Rahman na dang siam le in an fa te nen thamwang taka anom ve theinan chau beyan ni bok Irene le meijuan te chu in mule in an plena felan rin lo thu le meijuan pasal chuan rik chu tha atum nun le du angem ti chu an ngai to a Irene chuan a pasal ni na asha to awangin tumnon le turin hoi sen na anei to a ring law jona chuan Irene le meijuan te chu ring hlelin azoi ru hi alo ni ma se Irene chuan azoi ru ti sha in jona chuan rika shilma in mun pakhata shwain a chon beta jona chuan rik nen chuan te a changa seilan du ni in fa hial an nei thu le a pasal zok rok sak tu wa chuan a pu le ta da ya meijuan pasalin lo kol chuan a fanu ala du ani chuan biru lo tur le tlan chelo turin aron shila in mu adu thu aron soi chuan Irene le meijuan te chuan Rahman na siam le in ti dan kong an ngai twa le tabok jona chu tlan chuak le in meijuan pasal chuan jona chu meijuan ne muti in tha tumin motorin avasu a ava en chan chuan anupui anilauti sha chiangin atlan chezui ngal ma se chu Irene le meijuan te Rahman na zo kani
rik chu jona accident na hmuna lo kalin ma se jona chuan a thi ma in rik ne na Irene mit chu a del lo thu le engkim Irene ti vekani ti chu a shil man talawa Irene chuan a pasalin jona thi na atwarani ti a sha chuan jona in a thi ma in fa apai ti thu a shil anga in soin rik chu do ta shila rik chuan anupui le a fa pai tu ni bok jona thi na phuba chu lak ngei tumin ain hum ru na sa hle Meijuan pasal chu atlan chiat na lama aka phum ngal bok Meijuan ta nu pa po anma ni ti shi omreng chin tu chung ko pa aboral nu chuan nun thlamang takan nei thei pha don bokani Rikin fapa school atanga shwaya vatum chuan anzir tir tunu chong kama changin Irene chu don muturin an school akal ti asha chuan engkim asha chuak to ti sha thiamin Irene police station na atlan lu ni tele hun liam to te chungai twa le tin don chu Irene laka changin arubo le ta a Irene chuan engei du ti ya rik ne na azo chuan rik chuan tun thlengin ka du ila shelawa mo million somriat min pero ti ina shela Irene chutiang zat poisa ka nei lo ati chuan rik chuan don le anun na nen thleng turin thu chu a pe a chan chu Irene thi chuan insurance atanga poisa tam tham tak a nei thei don wanga ni Irene chuan du thlan tur nei lo in ti in Meijuan phal lo chung akal luita a an fa te tan chawati an ni thu chu ani shil mol mola rik po chuan lo ngak rengin alo in po cha lok na sa hle don chu chera phuarin anum na room po chu kang mai thei turin a siama rika motora a chut lai chuan Irene chuan don om na room va thlengin a phone mang chuan room chunga om en masa in kongka bul loka batilo in chi chu mu in ala chuak masa a don chu phelin don chu almera a thukru in rik chu bumdana zong tabok rik chuan han thleng chop chil ve ngalin don omna ahong chep tia Irene tlan chephe white chu mu in a zui ngal room pakhata wa in nang chingin Irene chuan alo vo popa ma se rik chu thole in Irene mita chuan gasoline ka pa Irene chu mufia theilawin omle ta tha tuma atin mek lai chuan Irene chuan abula switch mang chuan current ti thim thutin Irene chuan tuna athim veka wanga anmu theilo ve thu soin affair zok thu chu asoya ruma chuan rik chu kalkhumin thim thama anin lai chuan Irene chu don lampanin akal zela don den chuan antlan chwa san thei shama rikan alarm ria sha chuan chu lam chu apana awa nai chuan phone chu thi makin bom chu apuak nga la ama thanga ngei okin ama zok chuan a thi pha tabok police te chuan Irene chu zo na zotin a pasal rik thi na chung changa a in nam noi lawan zota amit adel nge yem an zot bok Irene chuan karni liam da chunga thil thleng a sha chan lo thu soin a thu soi chu police te chuan an ring lo dun hle ma se Irene en kol tu an zo chan nuwa an ringam ta chawa Irene en kol tu zo na an zo chu tu dang ni lowin Meijuan ani CCTV atanga an en le po chuan a pasal accident live chuan Irene chu mola omin alo bazar kwal hi alo ni accident angin case chu an kaltir taboka ma se Irene angalem changkwala mol vela lo bazar kwal vel chu Irene nilawin Irene anga inthwamin Meijuan ani ti an shelawa Irene chu a pasal rik thi na wang chuan insurance million somriat adon tur thu lawyer pakhat chuan shelin a pasal asun pui thu a shel pa boka Irene chu a pasal thi na wanga zalenin a hlim zok ti ero tu man an shat pui law Meijuan te chau lo chuan Meijuan chuan Irene ne na a that tak le tak lo zotin Irene chuan engkim a that thu a lo shela Irene le Meijuan te nu fali chu nunbul chan cha a anram chwa san turin anin wa sai tabok jangshi ki chu a novel zia Don's approach chu a chat ema wanga an publish tur thu phone call adonga mu thau hlime ti lo chuan hlim lu tukin a au chula a au thoma a pasal lo lutin a lo shil ve thwai bok khang zong kha jangshi ki
novel zia chunga mi vek ni in a changtu te ero a tak taka a hnaya annom vek thunga a pasal hne na chuan a novel zia chuan swal viau ma se a taka chuan chu tianga khosamia lo turin a hril zuia a pasal po chuan breakfast a siam pe to thu shilin a novel zia chu an chiar dun ta vela a top ta